Independence kan sawi a, Lalpan min zalen tir hi a duh. Chu chu hmelma pain bumna hmanga min ep pik tir a, min up beh a, kan nihna min hai tir hi a tum ber a ni. Boralna min hluh hnuh luh theihna turin. Chu Independence chu engtin nge a lo thlen ang? Sangha zakua 60 a bul zawkah sawi ang i a khawvel inrelbawlna ang zawngin nichinah kan speaker in a sawi tawh tho na khalai kha ka rawn thual leh duh lawk pakhat ka nei a. Sangha zakua 46 ah 47 ah British atang India independence dawna Burma nen tah chuan kan hnam missionary Kan missionary Pu Carter-a ten kan lal, Mizo lal te an ko khawm a, hei le duh thlang rawh u. India in awm chuan milem sakhaw bia an nia, an ei ral ang cheu. Burma pawh Buddhist milem bia tho a nia, in ral tho vang. Tichuan Crown Colony ah hian British sawina ka rilru ah chuan Pathian lalna a ni. Crown Colony ah hian awm ula tichuan kum 20 in awm chuan Independence zalenna chu in nei dawn nia, zalenin in chhuak dawn nia tia. Mahse Tangka sum ngainat hi sual tin reng bul a ni. India tangka kan ngainatna bul chiah chu tah chuan India tangka kan pipu ten an la hman miah hma a ni. Vawk hriaka thlai an kan hun, bai leh tlak an ei hun, buhfai den chawp an ei hun laiin tangka ngainatna sual hmangin duh an thlang sual ta. Assam Chief Minister Bordoloi ten kan hnam zir chhuak hmasa Pu Chaw Sap Rawnga te chin ni chinah an sawi tawh kha. Cheng nuaih li leh zip in an lo hmin der a tichuan India kan ta lut ta. Chu duhthlanna sual pawimawh zia chu Eden huanah pawh khan tiro duhthlanna Pathianin a ngai pawimawh lutuk. Thei ei tur kha an ban a paihsawn lo ang chiahin India kan lut tur hi kan ban a paihsawn lo a, kan duh thlanna ah Lalpan a dah a. Duh kan thlan sual avangin kum 20 awm ula zalenin independence in inchhuak dawn nia tih kha a let ling chiahin a thleng ta. Li ruka ni chu chu Pu Carter-a ten kan Kan lalte an kohkhawm a duh an thlan tir. Thurawn an pek an thlan sual avangin li ruk atanga ruk ruka Independence Movement Pu Laldenga'n a au chat mai. Kum 20 inchhuak dawn nia. Zalenin Independence in inchhuak dawn nia Crown Colony a in awm chuan tih kha. Kum 20 ah Independence Movement an rawn au a, ramhnuai an lut a. Ruk ruk atanga riat ruk en leh ang. Kum 20 ah bawk Independence hawn loin State Tripura velin a thisen chhuak miah lo an neih kan nei tawk a nih hi vawiin ni thlengin duhthlanna hman sual a pawimawh zia a pawi zia chu. Tichuan vawiin ni ah pawh hian duhthlanna bawk a van pawimawh dawn em. Vawiin ni ah hian kan duh em Independence chu zalen chu kan duh em? Ho u Hmelma pa hi hre chiang ang u, duh i thlang fuh ang u, duh i thlang sual lo ang u. A vawi thum te pawh ti ila tun hi hei Independence Movement Pu Laldenga chuan politics in a ni. Ram leh hnam chu a vei. Mahse thuthlung kim lovin silai nen thisen chhuah turin ramhnuaiah hnam leh ram tan chuan a tha lutuk a tih hi khawvel hnam dinchhuahna a ni. Mahse keini chuan kan kan dinchhuahpui si lo a nih hi. Tichuan Mihring hming ka lam zel anga lo ngai haw lo, mi lo ngaih huat sak lo ula, kan thusawi a fiah theihna tur leh kan rilru he Independence Movement a a kal dik theihna tur atana Pathian thlarau hmahruaitu lo ni rawh se. Tichuanin a pahnihna chuan chu Politics in Pu Laldenga'n Ram leh hnam dinchhuahna tur lal thuthlung tel lova politics a hman avangin kum 20 thisen ni chinah kan hotuten, kan hruaituten an rawn sawi tawh kha. Hmeichhe pawngsual khawkhawm, khawhal, vuak leh thah thisen nena kan hlawhchhuah chu ti ve miah lo Tripura te neih ang chauh a nih hi. Tichuan a pahnihnaah chuan politics ni loin Pu Lalchhanhiman sakhuain Israel People Convention hmangin. A rawn bei leh a, khawvel hnam dang din chhuah theih na ni. UN Declaration ah awm reng mai. Mahse kan ding chhuak chuang si lo a nih hi tru. Chuan a pathumna Pu Ar Thangmawia'n Zoro Zohnahthlak inzawmkhawm pawlin Greater Mizoram Tripura te a international boundary ah pawh Myanmar a kan unaute Bangladesh a mite zawng zawng Manipur leh Assam Phaizawl leh Tripura a kan unaute nena dinchhuahna tur Zohnahthlak inzawmkhawm Zoro in a rawn ti leh a, Geneva ah vawikua palai UN thutkhawm apiangin. Mahse chung zawng zawng chuan mual an liam tawh. Lalpa kan mnf unaute tawngkam hawh lawk ila, Lalpa salu hawn tur hi Lalpan hawn khalh a phal lo a ni tih hi i chiang ang u. Chuti chung chuan Pu Laldenga kha Mizo hnam pa kan ti lo ami? Hlawhchham kha ka haw lo, Pu Laldenga hi ka haw miah lo ropui ka ti. Hnam leh ram dinchhuahna tura a thiam ang tawk leh a tih ang tawkah hian Ropui ka ti ngawih ngawih. Mahse Pathian ai kan chawi mawih hi Pathianin a phal lo am ni? Tumah kei pawh telin. Chuvangin Lalpan amah ngeiin he hnam hi Lalpain thil ropui tak min tihsak kan tih theihna turin hawn khalh a phal lo, hmakhalh hmakhalh a phal lo. Tu kutah mah min dinchhuah tir a tum lo. Amah ngeiin Amaherawh chu, chutah chuan a hmanrua tur te chu a hnam te hi kan ni tih erawh i theihnghilh lo ang u. Ka sawi bo lo a ni aw, khalai kha. Amaherawh chu Pathian lalna leh thuneihna hnuaiah i thawk ang u, Pathian hnathawh pui ang u tih zawk a ni. Vawiin niah hian chu chu thu awihna chi a ni. Lalpan a tih loh hi i ti lo ang u. A tihna hnuaiah haw u, Kei pen ang u kan din chhuah theihna turin. Chumi tur pawh chuan ama lalna atang lo chuan hmelma pa hi kan beih thiam lo vang. Nichinah kan sawi tawh kha maw? Hmelma pa kan beih thiam lo vang. Hmelma pa leh a hnathawh zia kan hriat loh chuan hmelma pa duh Pathian rawngbâwl renga ka inngaih lai hian hmelma pa duh zawng kan lo ti palh ang e. Bumin kan awm ange tih thu a ni ka sawi. Chuvang kan ram leh hnam dinchhuahna tur hian Pathian hnathawhpui turin ho u i sawm ang u. Pathian lal berna hnuaiah leh a hun ruat chhungah lal hnai thawk ang u. Kan dinchhuahna turin, kan ram leh hnam dinchhuahna tur leh lal ber lal thutthleng kan lo ken thuihna turin ho u i fing ang u. Fing tur chuan ama thlarau thianghlim heta awm chuan maw? Lalpa ṭih hi finna bul a ni. Miin Lalpa ṭihna in sual a kalsan ṭhin. Chuvangin hmelma pa kan do theihna tur pawhin Lalpa ṭihna hian finna i dil ang u. Dil pawh ngai lo kan ṭih khan kan fing sa reng tawh. Lalpa ṭih hi finna bul a ni. Miin Lalpa ṭihna in sual a kalsan ṭhin. Ho u, Sual kan kalsan theihna tur leh sual leh a hnathawh hre turin Lalpa Thlarau Thianghlim chu i sawm mawlh mawlh ang u. A hun ruat chunga thuawihna in he ram leh hnam dinchhuah theihna tur hian ke i pen ang u tih te hian a kan sawi leh chak deuh a. Tin thil pakhat khalaiah te khan kan sawi leh a thei ang. Kan hnam zawl neite leh thlarau mite zawng zawngin leh Ram thuthlung Lalpan a phum hnemna ber kan hnam zawl neiah pawh Pu Chhawna'n ka rel a ka rel zo tawh. Khawchhak Diarkhim leh Khawthlang Diarkhim inkarah ram chu hmel fel tak neiin a lo piang a, a ti. Lalpan hmanrua ah Babulon salah Israel te an tan khan Khawchhak Lal Persia kura ring lo lal A hmanga Juda Israel ten an saltanna Babulon sawrkar tukdawlh an tum miah lo va, khawchhak ring lo Lal Persia Kuran an saltanna Babulon sawrkar a rawn tudawlh a, saltang sual miah lo tute an chhuak tawp ang khan kan ram zawl neiin chu mi lang reng chuan thu a rawn sawi. Amaherawh chu kan tih tur chin chu a awm ni chinah kan tih tawh kha. Amaherawh chu kan ram dinchhuahna tur tak tak atan hi chuan kan hnam zawlneite thu hi a daw lovang. Lalpan leilung a khawih dawn apiangin a zawlneite a awm hmasak tir ziah. Chuvangin kan hnam zawlneia ram chanchin thu a inpuanna a thuk phum hnemna ber Pu Chhawna'n a sawi tlat a ni. Chu chu. Tin, Pu Chawngkhupa te ho pawn an lo sawi a, khawchhak zawng hmai sen lei vang dapin an lo chhuk thla a, an vir khawp mai a, an ei tur ken te hi an ei duak duak mai a ni an lo ti bawk a. A, chuvangin hnam zawl neite thinlungah a hnenah hian Lalpa in khawchhak ring lo hnam hi chu a hmang dawn a ni tih hi chiang takin an sawi a ni. Tin, Mahni lawka Zophai buaina chungchangah te pawh khan a mak em em chu kan MZP mang ang kan hnam police te kan ram ina an chhan ngam ve lo vang khan Assam police ten an duh duah an nghaisa a kawng an zawh khan Welcome to China tih te kha poster kha kan hmu vek anga an rawn tar chuai chuai tawh mai a ni. Tin, mnf kan unaute pawh kha India nen a in a indo tak tak kha chuan China ah bawk pur an han chaw a thuam thil te pawh an han la. Ze ropui tak a lo kal teuh tawh mai. Chuvangin hei hi chu a lo kal ka ring kei chuan kan hnam zawl nei ten an puang nasa bawk nen thinlung tak pawn ka ring. Tin, a rei tawh pawh hi ka ring lo. A chhan chu hun hi a hmanhmawh em a, thil pakhat kan sawi leh lawk chu lai the chu hun a hnaih tawh ka rin em em na chu a Bible sawi tawh lovin kan hnam zawl nei te a Lalpan thu a lo sawi tir leh a lo puan tir kha hetah ni chinah sai sih chhuah te kha a rei lutuk a ni an puan atanga Mahni lawkah, ni kum vel lawkah a ni chauh a ni, leilungah a lo thlen dikna. Mahse tunah chuan nang leh kei hian i chik ang u, Lalpa i pawl ang u. Zan ina ka mumangah emaw, thinlungah emaw Lalpan min pawlna hi naktukah ete emaw, tuk leh ete emaw leilungah kan rap dik tlat tawh a ni. In hria em chung chu? Inhre fo vang ka ring. Nung taka inrilrua Lalpa thlarau ina a rawn pawlna cheu hi rau rama lo kal hi ni hnih khat ah leilunga a dik ziah e hei chu hmanzana ka mumanga mi kha ni chiang, hei chu hmanzana ka thinlunga mi kha ni chiang tih chat chat tura thu tisa lo chan ran tawh zia hi en ro. Chu chuan hun hmanhmawh zia leh hun hnaih zia hi a hrilhin ka hria. Chuvangin a hla tawh lovang. Chu chu kan hnam zawl nei te pawn sai chhih chhuah a sipai an lo awm atang chhiar la ni tam i chhiar lo ang tih kha leilungah a takin chu pawh a thlen ang chiah khan in thinlunga Pathian inpuanna tisa a inhmuh ran newspaper chhiar ro Hei chu e a ni maw? TV thli ro, hei chu a ni maw? Khawvel thil thleng sorkar inrelbawlna en ro, hei chu a ni maw? A, ka, ka sawi kah pah lo thei lo a, ka rilru a hmanhmawh bawk si, ka han sawi leh thil pakhat. Engti kum nge kha? Remna nia yma in Information Centre tinah, branch tinah kan hnam hla Aw nang kan Lal kan Pathian tih play tur an ti ringawt te kha thil hi a mak lutuk, a hmanhmawh lutuk, Lalpan hmanrua ngah zia hi maw? Dotu tam mahse a do a te bawk kha Lalpan a inpuan zar nan a inhriattirna turin a rawn hmang leh mai. Tunah pawh sikul education in zirtirtu kar khatah vawi khat tal hnam thuam thil a inthuam tur a ti leh mai. Kohhran in sal tan tir mai la, Lalpan chawimawi a duh chuan a hunah chuan a ti mai. Chuvangin keini hian tih tum lovin lo dawng dah mah ila tute emaw hmang hian Lalpan a hnathawh chu a chhunzawm dawn tho tho tih hi a chiang reng tawh. Chuvangin lo hel lo phawt mai ila, hel lo phawt mai ula tih ang deuh khan i hel lovang u, keimahni ina I mak taka thlarauina kan thinlunga inpuang ve lo a nih pawn Lalpa mi pu Lalpa mi hman te hi ho i do dal lo ang u. Chu chu alawm Lalpa thina urna kha. Nang Jerusalem i chunga pik e, i chunga tih hi Tura leh Sidon chunga tih chu ni se, Simin vaivut chunga thuin an hawi let daih tawng. Kan ramah pawh hian thil mak a ti hnem lutuk Lalpan ho i hel lo ang u. A thil mak tih tamna ber Bethsaida te kha maw? An hel tlat avangin Lalpan a dem a ni. Nang Jerusalem i chunga pik e, zawl nei te vaw hlumtu ti. Vawiinah hian kan ramah chuan zawl nei kan vaw hlum lo e. Mahse an thu kan vaw hlum a, nichina kan sawi ang khan i haw lovang u aw kha lai tak kha kan counter chat chat a, Bible ah a awm lo. Bible-ah hlau suh tih chu ti zat a awm tih an han kuat chhuak a, an han tlan tir te kha kei ka lo na mai a, kohhran mi ka ni. Paul ka chhuak reng reng lo, Paul chhuak khan min lo haw lo bawk ro chu chu. Kohhran mi ka ni. Mahse kan kohhran ina Lalpa leh a zawlneite thu an vawhlum chat chat kha ka lo ka lo na tlat mai. Heta Lalpa thlarau hi a na tlat mai. Zawlnei hi kan vawhlum dawn lo an lei tisa chu. Mahse an thu kan vawhlum zel lawm. Sawi zel a la ngai rih mai ang. Zawlnei leh puithiam hna te hi maw i hre hrang ang u. Tiang hian ka rilru a awm dan chu a ni. Zawlnei hnenah chuan Lalpa thu an dawng a, lei mihringte leh roreltu leh sakhaw puithiam inthlah dah te hnenah Lalpa vaukhana thu an chhak chhuak a, a hrehawm em em. An hla pawh kan hnam hla chuan leilawmna an tan a vul ve lo thlawt. Zawlnei te hi puithiam chu maw leia mihringte tihsual Lalpa hnenah ngaihdam an dil chho ve thung tian a in leh hawi chiah. Zawlnei kan awt lo re re a an awh awm lo bawk. Kan hnam zawlnei zawng zawng hi an leihring nun hi en ro tumahin awt lovang. Bible a mi pawhin awt lovang an tap tlawk tlawk mai ni. Hose phei chu a hmeichhe nikhua lo taka um a um tir mai sia. Noah te pawh kum za ngawt mai hna dang thawk thei lovin fate pawh tuai hnum ve deuh a chak awm awm dawn nen lawng a tuk tir mai a. Hrehawm tak pawh thu awihna in an kal zel zawl nei chu. He lam chu maw a ni ve lo puithiam chu a ei kan um kan sawi leh a ni hi chu ka ti ka ti mai a mahse mi a hre thiam zel tho a puithiam chu maw UPC upa pawh hi tirah chuan puithiam hma chuan a pawr ve tak pawh hi puithiam an mam kawng kawng mai sin chu chu Kristian chang pawn lo Buddhist pawh, Hindu pawh, Musalman pawh sakhaw puithiam reng reng tumah tlang tla lo leh an awm lo thung. A nuam alawm. Zawlnei kalkawng chu a hrehawm vek. A bawp ruh tih pelhna kha a nia. Chuvangin vawiin ah hian nichina kan hruaituin hrehawm pawisa lovin tih lampang chhelna a ngaihzia thu a rawn sawi kha. Tunah chuan a tul ber hrehawm kaltlang Pathian thu, pehhel Pathian thu ah kan intlansiak a kan ram chu saw pa saw eh biaka saw a piang thar a, a tluang a nia aw, malsawmna a dawng a nia aw tih hi kan tum a maw? Hrehawm pehhel zawngin, nawmsak zawngin kan rilru pawh hi a van ruai a. Tunah pawh pressure a lo kal ang, sawichhiatna a lo kal ang. Sual chu sualin thungrul suh u tih ni chin a mi Davida ram Pathian mipui, Pathian mi ropuite kalkawngah khan ho hrehawm tuar turin i inpei ang u. A lo thleng ngei ngei dawn. He thim hrehawm chauh hi a ni lo. He thim hrehawm lo thlen hma hian hrehawm tam tak tuarin Pathian ram kan lut tur a ni tih hi ho u. Kan rilruin i tin zawn ang u. Heng mite hi tute nge? Heng mite hi, heng puan var sin te hi hrehawm nasa taka ta lo chhuak te an ni, a ti. Thupuan ziaktu a bu tawp ber khan hrehawm tuar chhuak Pathian thu Daniela leh a thiante kan sawi thin. Mahse kan nunah kan hmang thiam lo leh thin kan sawi thiam hi. Chuvangin vawiin nia chuan chutiang tur chuan hrehawm tuar turin Kan ram leh hnam, kan sakhua, kan Pathian, Israel-te Pathian, Lalram chu he ramah hian a lo thlen theihna turin hrehawm tuar i inhuam ang u, i chel ang u tih te hi kan sawi leh dual a awm a le. Chuan nun zalen, hrehawm tuar tlang lo chuan nun zalen hi a neih theih miah lo va nia. Hrehawm tuar tlang lo chuan e, kan hnunga hrehawm rawn tuar harsatna tawk te hi kan tanpui thei lo vang. Chuvang kan kal kan kalna miah lovah hi chuan e tute emaw kal kal rawh ti ila thil hlauhawm tuar tlang lo hian kan kal ngam lohnaah hian tute emaw kal rawh kal rawh ti ila an kal lo vang. Chuvangin lo kal hmasa tura Lalpan thlarau leh tisa ah a kaih harh mek te hian chhel takin haw u. Kan hnam, kan chi, kan boral lohna turin ke i pen ang u tih kha kan sawi leh a nih chu. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.